Tunge chiking le. Only tail. Auntie, meron salila. Nang ni jin soi har naktu ka ti mai la. Sikul kan chol tem kha. Thon thu kan soi mai do nem niang. Ka she chuak to lo mai nga. Lalber Anxian na chanchin kan rilang cheu o. Ben chen oi to mi alo ania. Ram pakhat lataka hian lalro pui te umai hi oma aro pui le hausak mawangin akhopui ko thler te po chu rang ka chaka luan chua vek ani a mi te chuan rang ka chak khopui anti huai huai thin ani Lalber Anxian chuan fapa pakhat chau ania chu a fapa fel tak chuan apalal ram chunga nula zeile mel thaber mai chu nupuya ania chuan lal chung kwa chu chung ko hlim tak mai an ni a Lalber Anxian chuan a fapa nei chun chu a ring amin a thil siam zong zong te ho tu a le en kol tu a ada a lal fapa po chuan apa in a rin ngam ang nge in a hna chu atlin em ani Lalber chuan upa fing le rem tak tak engemaw zat anei boka chumi te zinga pakhat phei chu ama dot tu cha lala ada a Lalber chuan lot tempera chu a ring amin thil ti theina po tam tak akol tir nge a hengba ka hian Lalber chuan thuruk vong tu mirin ngam thil ti theina thuam ai o a atir thin mi engemaw zat anei boka anni hian lal thuruk te kengin ramdang mel ma khopuya te hial po kalin Lalber thupek churin om takati in an hlen chuak thin ani heiba ka hian mi pa le me chetir ko sipai rual an om le a khopui chung le avel ven him chu an na ani a an kuta thil ti theina na satak Lalber chuan akol tira khopui chu a chhun a zanin an ven hual reng thin ani heng lo po hi ngun nam sipai rual tam tak atrul huna indo tura in peisa reng te chu an om boka
Lalber chuan ngun nam sipai mun pui chu atlo fo thina fuina thu te soin sipai te chu achuang em thin ani rangkachak khopuya chuan indona le boina achuangai lo ma wangin mi te chu an hlimin an thla amwang ema an lalber fel zia le thatzia te angil nei le dik zia te chu an ti ti tui ber ani lalber chuan huan moi tak chol ha dam na in holiday home afapa te nu patan chuan asiam saka chu mun moi le nuam taka chuan lalfapa te nu pa chuan an hun tam jok chu an mang thina ei in tui nai chitin reng a om awangin lung khampo an nei lo lalber po in tlaya te len wa pa in avakom hlim fo thina lalfapa te nu pa chu an pa huan siam moi takan thang bo hlan chuan rangkachak khopui chunga thil la om ngai reng lo in phiar rup na halo om ve tatlat meya abul tumtu berju lalber dotu lot tempara ani nikhachu upadang tenen lalber ma a anom lain lot tempara ngai tuana chuan ni dangala om ngai reng o na sual alo lut tatlat meya lalber chu han en wanga ama hanin en lea lalber han ni chu achak ta hle maya lalber chu alal thuk thleng atanga pai thak theinan lamtang tur achong tawat wata upajing atangin thlem thluk tur a han zonga ma se tu ma a thlem thlu theilawa thuruk vong tu TRV 2 le 3 chu chanchin thlen turin lal in lam an pan wata
an thian pa TRV1 in aphat san thu chu lalber an hrila phing le thiam takin lalber lo ni chuan tuna an din mun aya sanga hlan kai atum thu te chu a han sei vela ti chuan an zinga then khat lalberin an ni na tok tura ada aya sang ni du thar ta te chu alama an tang ta chu tiang zelin ngun nam si pai rual ho mun puya te kalin lalla ka hel turin afui loma lalber dot tu hial le thil ti theina nga tak ani awangin athu an ngai chang le a ama zui du tu enge muzat ani le ta a atam zo ke ro chuan lalber chu an tang tak thonga ti chuan rang ka chak lal ram lo om achina indo na ro pui le masa per puan alo ni ta a lalber chuan a ho te chu fuina le mal som na in atha a atul ang zela che chuak ngal thei turin a in ral ring reng boka mel malampo anin bua sei na sa he mai an ho tu pa tem para chuan a ho te chu a fui sa sa loma lalber chuan asipai ho tu te chu an mel ma te an hne na nge tur man ro thar ban bun ngun nam chal hren te a hlana
chu an han chan ta a chuan lalber sipai te chu athun hnuaia ada a adu anga asoi sak theinan anma ni lampol TRV tru lema achanga power boy ril ruwa chuan ngai that lo na riu alo oma an ho tu pa ni anga lang che dan chu aring hel ta a TRV tru le anaw te chuan lalber hne na thuron an la a lalber chuan thil thano then dan chu atakin a en tira power boy le anaw te pahni din hun la taka chan chuak tur le TRV 1 in alem changa an pol dang te abum le ma nge yaman tur chuan man mo takin an kalta a TRV 1 chuan olsam taka abo san thut thei awang le a hlo om em awang chuan TRV tru le ana chuan hun remchang reng pek an tum
2 le 3 chuan an hmel ma te chu ngun nam si pai ho te nen an in to khom na tur mun lampan chuan an mi man te chu an hruai chuak ta a hun enge mo chen anin do nu chuan Lalber Anxian si pai te chuan an hmel ma te chu an hne ta a anung chungin an man ta hloma an lalpa tem para ho chuan thir khai dia ta hlin chungin rangka chak khopoya chuan an kai lu ta lal ro rel na ina ro rel sak turin an hruai ta hloma Lalber chuan asipai huai sen te chu ding chuak mevin alo loma Lalber le ramtan thi hlau lavaral an be zia te an huai sen zia te chu a muin alom ema an phutok ang theu choi moina tang kapui po ro pui taka lallan atumani tunari alaka hel ho te mani ni na du tok lova Lalber I sik tu te le an hruai tu tem para chung chang rel fel tur ala nei ri ani Lalber chuan heng mi kholo mikal sual te hian rangka chak lalram le achunga cheng te an hruai kholo le to lo na turin lalram pona no chua an ni ri anga chumi nuwa chuan dik takaro rel na an chunga hlen chu ani ang ti in thu top asiama ti chuan tempara le a ho te chu lalram pona no chua an ni ta a tempara thinlung chu alo sual zual ta tela Lalberin an chung chang arel ma hun toy te ala nei chu aswal thei ang perahman tangkai atum rana a ho te po chuan in chira Lalber ma athu pha choi lam ai chuan an lalpa du dan le sual na chu an trom pui ve zela Lalber chu engtin nge kan ti chia tanga aril ru kan ti na tang phuba engtin nge kan la kang ti ngot chu an thu pui ber ani ti chuan fingang tempara chuan ngai tua chua thalo te mai chu anei le ta a ho te ne na chuan arem ruat dan chu a hril vela Lalber Anxian le asipai huai sen te hi indora la chuan engti kong ma in kan ne thei ngai don lova nima sela ar tal dan chi khat chawa om lo ti hi ishe tharang u tuna hian Lalber thinlung chu a fapa te nu pa a hian a om tlata a khwa le tui alal ram zong zong ai puwa a hlim alom na a thinlung na ani chuti chuan keitem parro puya hian a fapa te nu pa omna an ni pui chol buka vakalin ka vako manga
an pa thu pek chu bo chhia tir tur le keimani ang boka o na sualat pluve turin kavat thlem ve langa ka hlo tlin hlau chuan Lalber Anxian chuan tu thlan tur reng anei lawang afa te thil sual ti chu ngai dam rual ani don lo awang le sual dan thu hmuna sual ni don awangin kan chunga aro rel na chu afa te chunga po a len chu ave nge angai don tlat ani dignalal ani na tak chu afa te chunga ro rel tu a kan hmang tangkayanga achak lo hle ang chuti huna chuan a thin lung chu afa te awanga hliama omin a ke dar vek don ani ole kan naro pui thok tur chuan ka kal nga le ati a Lalber huan moya chuan aru kalu tumin ril rusual tak puchungin akal ta a lalfa pa te no pa chu hlim le lom takin an pa in huan moi taka asiam saka chuan an lo leng del maya indo na le buai na te sual le an na tho in achim buai lo na mun ani awangin an thla po amuang le a Lalber tlai leng velin aron tlo le anga lim takin anom khom le don ti hria in tlai chu an ngak hlel ema ma se voin chu ni danga lat lo ngai reng lo tu mel thar an mutat lat maya para chuan afing lo zok deuh tura arin le tong du le ti ti pui thei zok tura arin ani mai theye lalfanu chu a han be ma sap phota alorin ange in princess i den ni chu a tong thadu hle maya an huan in leng pa thu soya piang mai chu a beng khon emaตัวปะเพจวนอันนินเลี้ยงปาถูจวนอันเนตะเลมายาอปัสลปรินซ์อาร์ลีปอรอนลวินทุตบอลาวเซียมตาอันปาลัลเบร์ทุเปกจุจ่าลวินตีเลาตูร์จูอักุตาบานินอติตัมมายาลัลฟะปาปอจวนเนียลลวินลัลฟานุทิลติจูอัตรอมปุยเวตัมมายาจวนเต็มประจวนหลอดลิงอินติตะกินอากาศสันตา
paran akal san nu chuan lal fapa te nu pa chu an ril ru abuai ta hle maya om ngai na po an shelawa lalber thupek an bo chhia in ti lo tur ati chu tu ma ti lui tir lovin an ma ni du thlan na nge in an lo ti ta ani ti anin hre chuaka siam that thei ani to bok si lo tempara ve thung chu a hlim em maya a hote ne na a hlot lin na thu a han puang vel chu a phur kher mai Lalber Anxian lung ngai na chu an ni tan lom na ani thunga Lalber chu adan pa ngain tlai ni nema affa te tlo tur chuan akal le tange maya tun truma local chu dan dang tat tat mai le Lalbera chuan thil hriat theina a om tlat awangin huan chunga alo lu khan thil thalo thleng a omani ti a hrengal maya a han kal thui le dewa affa te mel reng mu tur ala om chuang lo ni dang ang chu ni se lo tlana an pa chu lo lom ahun to hle si a Lalber chuan affa te chu ring takin a han auta a an bi ruk na thing phe na tang chuan hlau le zak takin an lo chuaka Lalber chuan then rim le ril run na takin karem ti lo tlat chu in lo ti luita ani mo ati a lal fapa chuan kan pui tura min nei sak nge yan min ti tir ve tlat atina ni ati a Lalber chuan lal fanu hne na chuan i thil ti hi eng ti jiang ni le ati a lal fanu chuan kanin leng pa in mi ti tera i thupek chu ka poi sak lo pha tamai ani ati a Lalber chu medik tak ani awangin thupek oi lo le dan bo che tu te chu affa te ma ni se angai dam theilo ani athin lunga lei nat na le mangai na nei reng chungin ro rel na dik tak chu affa te chunga chuan a hlen chuak ta a ne na le arang ka chak khopuya chuan an lu thei hau lo na turin hoisan na thuthlung tu ma su thei lo tur chuan achar nan tam maka lal fapa le fanu chuan thil sual an lo ti tak awangin an lal lukhum chu khum tlak an ni talawa Lalber ma a chuan an da ta a an silfen te ero chu Lalber chuan khongai na awangin an la in bel zel a phal saka
chuan ata hnot chuakin mania ei inzong chop turin atia ti chuan lal fa pa le lal fanu te chu trap zoi chungin lal rampo na hno chua an lo ni ta a an hmabak chu athimin a hupur om em si a lal fa pa le lal fanu chuan khoi lam ber nge an pan tur po shelavin an ma zona chuan an kal ta top maya an tan kir le thei ani to box si lo chuan lal fa pa le lal fanu chu ram palai lenga ril tram tui hal tuarin an vak vaya Lalber chuan huan chunga thlai ra te chu anei thei hau to lo nan tir ko sipai te le mai.Kan dai vir ton zok te chu a fen tir tat tlata hun alo kal zela lal fa pa te nu pa po chuan hre om na le thorim na hnuaya fa pa te fanu te hial an lo nei ve ta a ni tin ei in zon chop ngai nen an pa lo ni to thin Lalber Anxian chu an ngai thin ema an hne na an chen lai te a huan siam moi taka lim le lom taka an len ho lai te engma an ngai tu ave ngai lova an du apiang an nei thei lai te chu an ngai tu kir vonga
tuna an pathar an mani optu temporale a hodela chu an nun rongin an sual em si a an fathen khat tela in an sual na chu an lo zir chhong vele nen ni khuwa alo reya lalfa pa te nu pa an boral nu chuan an thla chhong chu an lo tam ta hle maya khopui hial an lo din ta a mithil ti thei tak tak te chu om ve bok ma se an ro pui thei tak tak lo an lal nun rong tak kha ala dam tlat si a ha tak le rim takin na a tho tira an thora an seng ma te le an tlan zo ma in ati lum tir le a asipai nun rong tak tak te chuan khopui an fang vela ha tak na lo thok lai te chu engma soi set lovin an vo pop popa lungai takin an ruma chan tu an ngai em ani Lalber Anxian chu afaten an phatsana tangkhan hlimni mel amule ta reng lova an mani ngaya lungleng hian chunni le zan amang ran thina ni khat chu khuwa athiang nuam hle a Lalber Anxian chu khothlir vel turin ama chawin khohar takin awak chuaka chutia ahan hoivel chuan hlataka khopui lian tak lo am ut mai hi amuta a chik le zwalin ahan khira chuta thil mu chuan athin lung atinata ema afa te thla chhong no pang te nen lam mel mapa temparan ati ri theilai tak chu amu fu ta hlau maya
rang thei ang berin khopui lama alet le ta vada akhwa le tui zong zong te akau khom tir veka lalber thu puang tu chuan thu han puang ta a tu na hian kan lal fa pa le a tha te chu mel ma pa ti du da na hnuaya salatan tir mek an ni a lalberin an re thei zia chu amitin a muta ani a han tia a re ta thuap maya lalber thu puang tu vek chuan an mani chan chuak tur hian sipai rual man a rem chan don ri lo awangin mimal in pe thei kan omem le a han ti le ta a chu vele thuruk vong tu hawa tangte tirko sipai hawa tangte ngun nam sipai hawa tangte chuan ban an pharrual thot loma lalfa pa te chung kwa chan chuak tur chuan anin huam hlom em ani nima sila lalfa pa ten dan an bo chiata lalberin a hoisan na thuthlung alo siam to charna alo charnan tlat to kha asut thei tur an han zong chiama tu ma reng an mu zo talawa lalfa pa te chung kwa chan chuak thei tur an om tak lo awang chuan upa te le sipai ho te chu an lung a che ema ti chuan ro rel na top chu lalber kuta a oma chan chuan a thuthlung thar siam mai chu lalber chuan atum ta a thuthlung har satak ataka ti a hlen chua fek ngai ani dona wangin lalber po chu alung ngai le a ma se afa te chan chuan a tur kong om chun ani si awangin ama nge in thi le thi ti in hlen chua atum ta a ama saperin thuruk vong tu ho zinga pakhat chu mel mapa khopuya arukin akaltir machata phota TRV tru chuan nula thiang nimi chu chi bai bukin lalber chu apun chunga lo luta afapa a alo pian chua le tur thu a hril chuan ani chuan I thu ang zelin ka chunga thleng ro se ati a lalberin afate chan chuak turakal atumni chuan akhomi pui zong songin an suna rangkachak khopui limna khopui anti bok chu are rui maya an lalngil nei tak chu engtika nge alo kir le anga nungdamin nge thi in ti la an hre si lo ama maya melma khopuya ahan kal tur chu an hlau thon pui em ani ti chuan lalber chuan alal thut thleng le lal lukhum te alal puan zong zong te chu a hlip ta a akhwa le tui a thlak lel ngoi te chu akal san ta a
lalberin mel ma khopui a thlen chuan a thil ti theina chu mel ma hovin an lo hriat ngal mai lo nan a mang tanta a nula pakhat an lo mel hriat to sa ko chunga chuan alut tan taya chuan miniDV sa reng angin nau sen mi pa a alo piang chuaka dan pa ngai angin alo thang lian zela ina taka chuan Lalber Anxian kha ani tlata wangin arwal puite ai chuan afing bikin thil ati thei bik ema mi te poin mak an tiru thin em ani chuan alo pui ting chhota a chu khopuya alo kal chan chu aril ru in a hrenga a fa te tha chhong ho ti du da tuar te chu an shom tor na hmuna te chuan kalin a tan pui thina thian thale lam chang po tam tak chu khopuya chuan anei ta a chu khwa anin khom thin na ina tele kot khlera te kalin Lalber Anxian an ala hrenga sala antang chu a chan chuak don ani ti te a hrit thina ti she omna hnuaya an lo om rei to mawangin tam tak chuan oi harsa an ti a Lalber Anxian an chu khopui a thlena an zinga a om achin chu khopui boruak chu adang zo vek maya ama ang reng a thil ti theina mak nei hi an rama an la mungai si lova lala siam mai te chuan du rum ani tem para si pai nun rong tak te laka chuan chan himin an chaule ril tram thin zia te hria in ei turte a pe thina chutiang taka alo lara an kong aron dal tak zela chuan tempara chu athin rim ta hle maya Lalber Anxian chanchin a soitel zia wang point athin ur le zwala arang thei ang berati hlum atum ta a tenen kot thera te kal chuakin mi puite an sui pora an mantir ta a nasa takin an soisa a ti hlum ngei po antum ani Lalber Anxian chuan chan chu ana thuthung ti nge nan athi ngei don ani ti po asya a an soisak na nasa tak chu atwar tur reng ani ti hria in thel takin atwara he huna hi chuan athil ti theina kha aman tangkai theilawa asipai rual huai sen tak te po in an ron tran pui athiang lo ani
ti chuan a faten a thuan lo oi lo na khan a tuar lo tur mu sik chil chak ti sen chuak zoi zoi a soi sak tuarin arap thlak thei ang pera ti hlum alo ni pha ta ani Lalber chuan pui angai em lain atran pui thin te chuan an phat sana anu le mitlem te chau chuan ama chu an hrerenga Lalber Anxian a han thi ta chu khwa mi sual ho chuan thoven thlak an ti in an lom ema ne na changta a in nga in an uang le loma Lalber Anxian a taksa chu an ti hlum ngei taka ama a om thil ti theina lai takha an lo ti hlum tel thei hau lo maya ti chuan an phum atang ani rei lo te a ne na thil ti theina chu ro pui takin alo lang ta thlan veng tu sipai te po chu ni khoshelavin an tlut top hloma chu ti rual chuan rangka chakdal rama tir ko pasal tha te chu Lalber thana an ron thleng ngal phuta
Lalber than le mel mapa ku tuara thita te zong zong than chu alo hning le luk luka ti chuan than zong zong da chu alo in hong ta huawa mi thi te po chu an lo tho ta sup sup maya khovel om tirata mi thi thole na ma sapper chu he huna hian alo thleng ta lalberin thina hnia a thole na awanga lo thleng ani heng thil thleng zong zong tempera na han ria chuan hlavina khur zoi zoya Lalber Anxian a che ani ti asia tuna chuan mi te chunga athuneina alo topta ani ti le engtiklai ma alangam ngai lo Lalber Anxian an asalte zong zongaron chua sakta ani ti asia a beidong mang ang lutuk chu a chal chang ani ber mai ain na anani ta ber chu rorel sak ani ma hun toite alaneya chuan saltang chua tak te chu bum ala tum changa Lalber Anxian a chuan nau filine na chuan manni lokathita khatunge ani inhriat tir adu awangin alal ram lama ashwai ta a Adam laya chang petu ngil nei tak misualten an sei sak lum tak khalal ro pui tak ani ti asheta a alam pan chuan hlim takin atlan pheya Lalberin ain hriat tir zo a om na ngaya a om le hnu chuan ma na changruala a pek tel tangkaro RC Thia asiam tak next dia injak chu rangkachak ronga ronin thlakin Anxian tin alo injak reng to a naw fili chu Anxian tin hlim takin a hota a Lalber Anxian chu alal ram lama homai lavin athian tile ngai na tu ten hne na ni enga muzat a cham le phota a ho san hun alo thlen chuan mun pakhata a hruai khoma fuina thu a hril mol mol lain rangka chaklal rama a sipai te hmel alo langta a Lalber Anxian chu alal ram lama an hruai hota a
tia thian ten lalber le asipai te kal liam an thlir reng lai chuan tiar vi chu chu an kiang alo ding phuta enga tinge in lung ngai nangma ni le in fa te shwai turin ama nge hi alo kal le dona sin ti in ashila Lalber Anxian mel malal rama a omlaya a thian tele anung zui tu then khat te chuan lalber chan chuan a thuthlung chu abu in lalber rem ti na le hriat puina in an siam ta a lalber thok khum le khabu om chun tun thleng hian alo ni ta ani chu le khabu chu salata chan chuan a fam kim le a chan chuak tu pa chan chin zia na ani ber le khabu hi tempara le a hote chuan an ngai theilo ema mi ten an chan chuan a thu an han chiar tur chu an ngai ngam lawa an chiar theilo na dan tur mol hi an lo zong thin ani Lalber chuan chu le khabu chu mi ten chiar na chang an lo hriata a chiar tu te a tul ang zela tan pui tu tur alal rama tangin mi pakhat a ai o in atira TRV1 chuan du thlang tu fel chu man ro mangin ne theilo ma se aril rulam tal chu ti buai sak ala tun tranga Lalber mitir chu mi enge mozatin an lo troi om boka Lalber chan chuan a thu chuan mel ma palal ram chu afan ne ta hle maya chu le khabu chiara sha thiam tharta te chu ni tinin an lo pung ta zela Atiani
a malte te na hroi hoa a to pa an pa in ang khovin na hroi ho ang cái chú lấy cục bát thì kha cả không ai cái chú Lalber Anxian kha cả không ai dọc đấy Lalber kha số gì ngay cái bộ sắp chặt Lalber Anxian kha thà đấy thì chú đi ra cái thật đấy không sita na po hi lo tempara ang chia kha lo mani pathianin a fate evile adama eden huana da kha avat thlem thuwa pathianin a hno chua pha tadaya sitana khan ati du da lut tuka pathianin a khongai le ta lema sitana ti du da na tanga chan chuak to rin le a hian lo kala no sin amin lo pianga atopa kalvari klang cross a khan an kheng beta athita ni ma thina le sitana kha atni a atho le ta afa evile adama te kha a chandam ta ani chuan keni po hi evile adama thla kan ni awangin min lo chandam ta fekani chuwang chuan pathian fa te kan ni to a setana thu kan oi to don lova pathian thu chau kan oi to don ani tiru cái chú bát thiên chú cháu cô ya ani le zai thiam nge in cha me that sai kia cái chú sai nhiều cái cháu cái gì ani le lo zai thiam ta ula pathian la nge in sakang lak song thiên cả lắp sông sắp tới chú cái đủ teo rồi cái bộ cái nút tên lắp sông sẽ làm thay lâu adik reng iswa ne na mi tele in thian te in ruaina atan lap song a in pathian la hi pathian in mang du dai zo kani tuna chuan a chandam no pangti kan ni to boka pathian pangna la saturin somi ilo so mang u Isu zai dam le nun ne nau pang te min en kol la ka na min ngai dam ro I ne la min kal ti ro pa jam me ram nu nun nem ka en tol lau ni pau la I zai dam le I nun nem ka ri rua tu ve la nang ma ang ma tu ri tu oi the na bin pe la nil nei le khong ai ya khan tin lung thar min nei ti la anh tin được tu cả cho cái điểm về làm chuan tắc tắc ang hnem o chuan tak takang à